Alex chuan Stevie hena chuan min lo ngak la ka ron kal vat don chin fel tur ka neya ka chin fel vele ka lo kal nga lang atia Stevie chuan ole local watang che ka hak thel to lutuk che tin phone chu anda ta chuta Lincoln chuan Alex engting nge I phone te lak ngam zo ka kan chung ko dan I heto lo vem ni he tiang huna tu man phone man kan phal hlei nem atia chuta Alex tu ro hoi chuaka kapu ka hrialom min ngai dam don ya ma se seidu pakhat ka nei Stevie kha ka ban san thei lo ni ti chuan tu nai hian hrem na chu kan tran thei atita engtin a tin medang ho chuan meng phok te em maya Flora chu local nain Alex ingai tu na boile to em ni ingai tu chiang te alo tia kanu ka khialom ma se Stevie te lo chuan ka hlim thei ka ring lo khongain ka du than ne hi ka so son thei ro ni atita apa chuan eng dika ma Stevie kan chung ko lo lu turin ka pa khian arim dingai don lo nia o chu wangin imalam hun tu chu a chedon te mai nia chung kwa thu nei ber tu le ro khom tu turin I kha alo tia ma se Alex chuan apa thu sei po chu angai poi mo thei ro chuta Nathan khalo kala Alex kan chung ko mel mani mandeu khan George chuan kan chung kwa pasanin kan information poi mo tak tak te company dang hena alo khila kan tlak chiat pha tre pani kha ma se kan chung kwa kan tran gol thada wangin tuna ngai kan ole thei chawa tuna kan tran gol ngai lai takin Alexian chung kwa aya da poi mo jok le mangai jok agon nei le ta chia mai chung ko mel mani hi agon tita chuta Lincoln chuan Alex hei hi khredonia kan chung kwa aya da poi mo inei chung chu I chan tu engma I chang thei don lo atia ma se Alex chuan chu poi ati lo thua soita Lincoln chu a thin rem te em maya Dexter ka thu soi hi lo chin che ole tuna tang chuan chung ko dan pal zu da piang chu minute somrok chung soi sak an ni tuang ati tamaya engtin a minute som thum chu agai thei ba ania da ka khat chu tu nge tlinang tin chu thu chuan a thong hlom khop mai ma se Lincoln hian Alex thin lung ai lam le thei be sein he tiang hian a soi ni ma se Alex chuan kapu khrem na chu ka ma chon jok mai ange ati ta ka chuan Lincoln chu a thinarim zual ta so maya Dexter inti to chu ti mai ro ati ta ti chuan le Alex chu an din hwal tran ta chu ve le heng thil hi om zenei lo mai ni tin Tristan kha lo ding chuak ve ta Lincoln chuan Tristan chu loin rol ve su atia engwangin mo ken rol lowanga Alexian me che mangai neya chu enge ati sualna kan chung ko kaldan hi adik lo he tiang hian kanin ti tu kan ni lo atita Lincoln chuan kum som pa ko kalta I chunga thil thlenga wang khan Alexi ron chan su voin theng hian kan kaldan chu alangai rang ati dang lam thei lo atia chuta Tristan chuan Alex nela he chung ko kaldan hi ngai poi mo du chu kepo kum som pa ko kalta khan bronai ramami me se pakhat mangai deuh ka chonga ma se ka pa hian kanin neya phal lawa anu le pa te kalo be ve phatang chumi zuwa ka thutluk na lo hak che min tia ma se voin ni thleng hian anu le pa te kha abetami lo ti ka khachuak to ama wangin kanun zong zong chia kum som pa kok chung chu khom takin ka hun ka mang to ni ati ta piap mai chu vele Lincoln chuan Conan tin han awa Conan chu local hnaya Tristan chu khoi turin thua pe a ti chuan Tristan chu apuma an pek ta pop maya leya chuna bok ta thlop mai Alex chuan kapate I thaim tin aron kai thong hala midang ho chuan Alex po chu be an tum ngala anu khan kapa khongain zangai na lan tirte da ka khachung anin sual chuan an thimayang tin alo nge na Marcelin kon chuan enga ma angai lo chuta du tok teu tin neli chu aron ding chuak ve ta neli chu Tristan chuan han mu vele mak ti takin ai enta a mu to nu ang ati khop mai ai en uluk le zuala
chu ta neli chuan thilom zia chu sei chuak ta kanu nen hian USA ka deadline kan on zin towa ma se nang ma wang hian kanu chu athita ni tin len kon chu kok ta a soyom zia chu an khathiam lo hlom khop mai ma se thil ni dan chu hei hi ni Tristan hi alano pandeu line bonai ra ma azina chu ta chuan me che pakhat bara in hlo ve thrin chu amut puya zu an lo in dun ve deuh bok nen ti chuan me che chu agai ta chutia agai ni ti a khiat no chuan Tristan hi ngai venturin a han zin fo maya chutia an khosak dun fo ta ka phei chuan a hmangai choran ta a hmangai ni ti apa chuan alo khria zin to lo turan ti ta chu am he che hmangai tolula chu len kon hian poisa apea voi khatma ka fapa hi lo mu to su ati ta boka i lo mu le ni chuan tin tha hi la vo ni Tristan la chu zin am phal to lo wangin alung leng thei em maya chutia lung leng taka omri ngot ai chuan tin kum lo ve chuan ramdanga in the thoveng toren akalbo ta dai maya tolula chuan fanu alo ne ya chu neli hi ne ya neli chu kumli ani lain tolula chuan a chom na tur poisa anei to si lova thok chuak turin damlo nei na tlak buaka anei zong som khomin Tristan chu zon chu atumta USA aron kala Ambrose chung ko omna tin azong top maya mi ta chuan an lo khila ma se an ina avakal chuan Gideon Alexa pa khan ro dong songa Ambrose chung ko kan ni lo tlat i khia sura niang tin apa lin kona an hlo wangin dot an lo soya ma se to lula chuan an ni ti kha chiang si Tristan a mu thei ta ken tin get pona chuan a ngak ka top maya ka khat chuang nga hnu po chuan Tristan chu a mu ta hau lo mai chuta a be dong ve ta bonai lama a let le mai lo chuan adam lo na sabok nen ti thei dang anei to lo ti chuan len kon chuan let le turin alo ti verang bok sia a let le na tur poisa dira ka ron kal to ngai lawang ti na in tiam boka ti chuan bonai lama chuan a let le ta ni torula chu be dong khop maya adam lo na zual zel boka a to pa phei chuan anan na chu tur lavina thita tolula thi chuan neli chuan enkol tu anei talawa anram lal nu zora chuan alo khriatin a khongai ta em maya ompuya tan neli chu alata ni neli hian achunga thil thleng zong hi Lincoln wang hi ni na khata tlat maya nang chu om lo la kan chung ko in hlim takin kanom beang kanu po kha alada mang ti na sei chuak ve ta vek mai chung thu zong a sei chuan hu chuan Lincoln po an niam te roi mai ami tuilo nama amma ding chu atonu dik tak mai alo ni rang si Tristan po chuan afano dik tak mai mel an mu chuan sei tu po khelo chuta Lincoln chuan boite lo kan hai te tin podam de chona ko ta ma san neli chuan ka local don lo Alex hi in khrem don ani chuan ke ma hi min khrem tel venga yang tin Alex chu adin lia tatlat mai Alex chuan khriat chuan ei ta atet lai khan aning ko ta no pang pakhat le anu an thu thina chu anu flora chuan a khongai wangin no pang chu ei tu te pe a in chunga ten ruai lu ta ma se Alex toys du tak mai chu alo khala Alex na han mu chuan a chu saka a vel drop ta kata ni hi lo khoi to su police kaman tiom yang che alo tia chutia me chano pang ta ta ka chuan flora chuan midang in an khriang ti hlau takin security a ko fata no pang chuan choi chuak nga la pona anu bula chuan an vada le ta ni Alex chuan tunge kha no pang kha tin anu chu zota ipte fanunia ma se sei chu lo tu ro khatiang khan hau to lo bok la ale pe ka chuan hau to me suang che atia ma se tu ka chuan chu mi te nu fa chun lo om to lo wa an bo ta dai mai chu ta rong chuan am hulai to ngai lo khano pangkha neli hi alo ni rang maya Washington a kaltuma neli ne nanin tong chat ta chu mak ati hle mai neli chu athrian thatak alo nia tuna tran ngam tu anei manglo lai poin ata na ding ngam alo ni ta chu makatia neli chu athrian nu mai ni rawin akazen a u naw nu alo ni rang bok Lincoln chu kan ton chuak ve ta engpon hi se ka thutluk na ka so son don lova he khrem na hi Alex hian a pal tlang nge angai
ani lo chuan kan chung kwa tanga no chua ani angai fremna pal tlanga engkim apa ngaya omtiak le vek nge aduwa fremna chu pum pela chung kwa tanga no chua chu adu than nine ngate atita Alex chu ain ngai to boilo apu lam chu pan hala du than tok min siam so wang kalome he chung kwa hi ka chua sane atita Alex engthil ngai ti tak ten nu chu na lo awa lin kon chuan a tha chu ani chuan helai munai om verang na chan tu pakhat maum lo I thuam no pek fella tuna lala hi ne chuak nga lang he chung kwa tang hian engma be sei nei to lo la eng tika ma kan ron trampui to ngai bok lowang che atita nei thane ro ahlim khop mai atum tak chu lo tling chhota Tristan Khan neli lam chu avapan haya ka fanu tin an kwa dona ma sen neli chu na lo du hau lo min khoi su nang ma wangin kanu kha thi sin atia Tristan chuan poi ka tel tuk ma se ka pa hian min khap lata khati lai khan kala no panga ti thei ka nei si lo lom atia chuta neli chuan kanu hian ni pa ming chu tin min khil ve thrin ma se khatia a soi piang khan ka ho thrin che ka mu hun huna che ka soi sanga tin ka ngai tu thrina eng wangin nge ka pa nei chuan min kal san si khoya nge om ngati nge min kon zon chua lo tin neli chu atrap ta chuta Tristan chuan neli chu kwa ka thiam lo ni tuna chuan ka kal san to lawang se eng po thleng se ikianga ko om tlat tawang tin akwa ta ni an bo wak chu chu tiang te nuai ma ni se birthday lom na program chu an kalpui zel thoba nakin deuh chuan cake ten zeya hun chu eng tin tin mon hmang zo ve ta khama hun an man zon hu chuan nei then le apa ta chu an rom lama an let le Marcus chuan ka fa pa nge nge chi thale mai tuna chuan chung ko lu ber chu nang ma ini don ta Alexa aum to box si lo tin an nui ta ver maya nei then chuan du tok teu khatien soi vak chuan kan rom man nei hi midang an khrianga kan mual pho theinia atia Marcus chuan ka fa pa fing tak hian buaina kan to kan ei point a ching fel theiang ti hi ka khria lom tin a fa pa chu dara beng thak thaka chuta anu pui chuan ho flora te kha banem teang an ro na ve don em ai tin deu so tum sa tak chuan an vakala flora le gilian chuan zuan lo ina an lungai khop mai chuta nei then nu chuan flora voin chu ni hlim om tak ani to avatia kal mai teu in bia kan cha khoi lo an lo tia o kapa birthday nia chu wang mai nia tin thatakin an han seya in fa pa Alex chu afing ve bio mo kan tia angai om dong khop mai ani om kha chuan kan fa pa nei then hian tran lak na nam hang thina kan tan po hian a lo sin mole ma se om to si lova kan fa pa nei then pon han elpui tu nei to don lo ni hi tia chota Marcus chuan nia in zio tir thavio nangin nuna hian enge poimo berti in lo zio tir lo tlatani ngai poimo lo tu zok a thlang nul maya lelama chuan nang mani thiam lo te po hi ani deuh ka lo ti ve a chuta gilian chuan odam da pin ani khop mai enge kan hmalam huna hian kan to don kan khasa vek big si lo ani achang hi chuan kan du lo anga thil a thlen tak chang te po om lo thei lo ni hi atia Marcus chuan ani khop mai keini po kan fa hi kan ren aina lo puitlinga tuna chuan sum don na lian tak tak a chalai vel thiam ve towa nakin loka chuan chung ko lu bela ni ve nge hi kan be se ni enge se kha malam huna enge thleng don kan khelo ti ti ro kha adik don khop mai hei ti na nuya an kal santani flora chu thinrem khop maya ma se gilian chuan chang le to lo turin ati wangin a chang le talem lo flora chu na Alex chu ko la airport a anum mek thu le Washington lama akal le tur thu chu asoya rang takin airport lama chuan an vakala Alexa an han huchi chu anu chuna kwa no pang aru tuk khatian thu tluk na a thla khang tingai siam atia atrapa gilian chuan atoke tu ma indem hun poni lo hi alo tia Alex chuan nia kanu adikalom ma se tuna kom dan hi khang frem na ai kha chuan anuam jok tho tho lom tin anuya chuta Justin kha local via Alex unau pa ingai amdon hle mai mi te chuan ang tin pon an lo soi ni mai thei ma se ke chu unau pa ka ni kum khuwa thawang atia anin kuwa Alex chu anau mai chia pali te neng khan Washington lama le le turin anim bua sei me ka ni
Justin kanu le pa te khalo en kolang si o atia tirang mai lo lungai su tin a changa Mr. Ken Mr. Sam Mark po min kon tha wangin kalome atilia anin che baile de diata khoya nge ne li hi om ve a hantia Justin chuan kha apa nen khan soidun tu kan nga dewaniang kan kon som ve ta lo mai atia Alex engtika mo chuan e on le le nge yang ti hi kan be se ni tin Justin chuan bawlak ti zang khaya hantuma ma se chu thleng don lo chung kwa chua san to chu an ron le to ngai lo tin kha ve vek chuta le helicopter a chuan anaute palin an chuan an chuang lu ta anin bye bye ya Gideon chuan flora chu kwa Alex bo chu in sum zo lo tre pani Justin ero amit tweet la lai mi nan mudu lova le lama hoi wata an zawai chuan an mit tweet la Mr. Ken le Mr. Sam te po hian Alexa an du sak te rang nen tuna chuan ne then khana du to kin ati du da to do na ni chu chun khelok sa veka Alexa chu zui ve mai te po an du rom ani an thlok sang zela Alex chuan tun ba khi chu chung te hi a mule mai to don lo ti a khia amit tui atla ve ta zung mai ti chuan mu phak lova van sanga an thlok liam ta Alex mit tweet lan mu chuan Selin chuan pu Alex ke ma ni hi chung kwa kan ni tholom lungai su he ni chuan kam phasan ve don lo che an tia Alex chu nui su ka nung lama ngenga ti chuan amu hiu ta da ka sari an thodon awangin mu tha dam na tham fe lo ma an helicopter la hi a model hlui ve to lamania a kong khar po a ong de huwa wang si khania zana ni bok nen a votok yo mai le ngala Alexa taksa chu a vot vek maya chu chuan khriatin Selin le Sera chuan Alex chuan kwa an kwa lumpa chuan an ni po chun mu hir ve a an hak le mo chuan khwa lo war to Washington chuan thleng le ta Alexan an kwa lumani ti khriat chuan a lim phian mai tundin huna po kalama tang tlat kaneya tin a thla muang let ling phian ani Sera chuan Alexa hena chuan tuk thuan kan edon em niang atia ma se Alex chuan Stevie omna lam chu pan ngal mai do ni ma se anaute chu an rel tra maring le sia tuk thuan chu an han ele te phota Stevie po chuan Alexa chu anga hlel to khop mai anin mu hna enge soyang ngai dam dil don nge nia long takena ku ngal zo kang ti te ai ngai tu boy ve khop mai heti lai hian David pa original po an sun nu portify turin abuai zak sak khop maya in nei nia liam tuak te en kol zuina poisa te asem kwal zak mai an mual pholu tuklo nan thil thleng chu chanchin bumi ten chual o turin poisa ina tham boka mi tamjok chuan kha mini khan in nei na tluang takena kal anga an ngai vek original chu chaw takena lo huwa David chuan kapa nga tinge ka college chan theilo tia mi poimo tak nen meeting kan neya ka phone ka silent dei lom atia inge ni soidu chu a han tia kapa liona kha a han tia ma se team le deu ingtin mo a han tia deiroi kha mu chuaka akal bo to a han tia original chuan afapa soyom zia chu kha thiam lo eng deiroi mo a han tilia chuta David chuan engkim chu a soi fiata deiroi ran Stevie deiroi pek thule chumi manga liona thinlung an he dan te nizan khan liona chulo lenga chuta chuan deiroi chu mu chuaka atan bo tak dan te original chu thinarim khop mai iwan lak lo tak inin nei tak ma chu iru ma po afalin ompui su ka ti chikha ka fa pa chu ni lo la ka that du hi rang che Ambrose chung kwa kha kon de ta se Stevie chung ai thil ti zong chu lo kheta se phuba an la du don sin a khriat na lo ran chang ain la ka thinin ti rem mangai tin alu chu dom vong maya David chuan kapa an ina wa kalia thodik engkem va soila ngai dam dirila an thinrim te pozium de ume theisin atia apa chuan kan kal halang an thinlungna kan thoi dam wa tangai ni chu ti an pa fa chuan an in ji chuak ta heti lai mek hian Alex chu taxi tong na lo chuak ve chia Stevie le Lindsay le Marvel chuan gate bula chuan an lo ngwaka Alex chuan Stevie han hu chia mai chu Stevie chia khani lim takin anin kwata engma pon sedam lo midang om ve po chu an ngai to thei to lo anin fop to vong maya
Lindsay chuan chu muin amit tui ron nama Alex hi adu ve thin te lu nen tuna chuan chen se nei ta bo lo Alex now mai chia pali te po khan an lom pui khop mai an get bula security da chuan so pa so mi ka thei tlang wal khan ni rom nei tin mak an ti em maya pumar wala po om ve rang sia engtin ma ati lo tin mak ti takin kal khata tang chuan an lo thir ve ni chuta le David te chuan ron thleng ve chia apa hian atul phot chuan thing ngai dam dila Leona kan nei le theina ni dom phot chuan engpo ti khe nei lawang che tin a khit lok sa veka ma se ka tangan suak che chu Stevie le Alexain fo wong lai chuan hu fu ve ta chi amai chu chun muin Leona chuan engkim mai chu Alexa khil to nge yang tin an hlau thong te em maya David phei chu a tha lo zoya a thing da rap mai chu ve le Alex chuan enge ni in kon ti don tin a zota Reginald chuan hlau tak chungin Alex min ngai dam don nia I chunga le Miss Leona chunga thil dik lo tak kan ti ni atia Alex chuan en wanga David nena chuan thoro ngai dam di ngai nei nem atia chutia Alex zai dam taka atong an khia chuan makan ti an oi thelo David chuan Leona min ngai dam don nia Derel khan deroi khamin pe a chuan khatiang khan kan cheta ni tin akun lapa Stevie chuan ngai dam ti ngai lo nang chuam lo la ka khriat na kha ka nei le kher lo mai thesin chu wangin in thiam lo du su atia engtin mo Stevie ti kha nang mai ni tak mo tin David chuan han zot non lia David chuan Leona chu Stevie tak kha ani yang ti alaking chi lo dewa chuta Stevie chuan o ni tak e chuan hi kam mangai tak Alexa chu ni hi min kha thiam la nang ma hi kam mangai kha emo ka lo ti thina ma sa tuna chuan engkim ka kha chuak le to ni atita David chuan ka kha thiame puan bros nang ma nge hi Daria azia khai ni ye min ngai dam don ya atileya Alex chuan Ambrose kan ni to le nem chuan thamwang takin om to ro in chunga thinrim na kan nei do nia atileya Ambrose kan ni to le nem ati om zia chu a kha thiam che lo ma se zonan zo bel ngam to box wi rawa Reginald le David chu an ka ran lut lia an le ta chuta Alex chuan Stevie company chawin kan uak don em niang a han tia Alexian soidu tam takaneya midang khria takem velem lo te po a soidu ni chu wangin hunrem chang han zong ve dewa ti chuan taxian la an pia dewa lui kama chuan an kala hetia uncle dun lo na po hi a ta anin ngai to khop mai Lindsay ro chu hlim thei lo Alex khan voi khat po amit lowa a om ve ni ti po khelo ang makin angai sak mi lo a thin lung chu ana ve wong mai chutia lui kaman kalai chuan Alex chuan Stevie kidnap ani zan kha asei chuak ta chu chuan angai tuana ti buai zia zona tam takaneya tun hi a zona te chana mu khon chu ni na khia Stevie khami zan khan ke man ka kon khoi lo che kha poi ka ti khop mai chuan misual lu in ti khan a kon khoi chia khapa kha ka that to nia atia Stevie chuan ngatinge chu chu sei chua atia a khami zana thil thleng kha an tia a sei chun zom thei che lo chuta Stevie chuan a sei om je chu kha thiama Alex I lo thonang khan engma thleng lo nia khapa khan engtin ma min khoi le nem a han tia tak mo tin Alex chuan makati khop mai oni ye a soi vek don chuan soi tu ka tam ma se ol som zong in voin thleng hian tu man min lamut pui lo kha mi sol po khan aduangin min om pui man lo thil thleng te kha ka khoi ve vek alom ma se ka tha kha dam doi khan ati zo hi vek maya chu wang chuan ka che thei hol lo ba tuk veka tonga ka tlak thleng khan engkim ka khoi vek alom ma se tuk veka tonga ka tlak nu kha chuan engma ka khoi talo ani ina changa Alex chuan Stevie chu kwalea ka van lom takem tuna chuan ka veng him tlat tuang che ka thla thlam le to ngai lawang che tin a ko ta vong maya Alex chu hlim to khop mai Stevie chu akwa akhat tok chuan akis deuh rang maya medang lo om ve ta po chuan he mi te chu an va hlim dun ve mole o ti tur khopin an om ve ni Alex chuan Stevie min nei du ngem atia Stevie chuan
Alex chu en wanga a chang lok lova ngati nge tin Alex chuan an zot non leya nei du he tiang hun hi a thlen karing ngai lova ataka kan thleng tamai hi mak ka ti zok yala chana chang ka lo khelok lo chen eka atia Alex chu alom khop mai min nei du tak tak ang mo ti na zot non leya nei du te khai nge ma se David ne na kanin ka then khat chin fel tu alom hleka chu chu ni mai chuan eng ting nge kanin ne yang atia ama theng beka ne mai lom tin anin kwa le ta ni restaurant pakhata chuan zan rian ei ngala zandar sari velan hoa sitting room a chuan pumarvel te chuan an lo ho hun an lo nga ka an lo thlen chuan marvel chuan Alex voin chu kalim hle mai avoi khatnan ka fanu Stevie lim mel tak tak kamuta tun ma kha chuan ama hian kim lo om thinin ka khia anui point a chung rel taka hian a hlim loin ka khathina ma se tuna chuan a hlim ve tak tak ta atia ma se lin si ro a hlim tak tak thei to lo thung chu chu apa hian a khet pui che lo Alex chuan lin si chu khongai vio ma se tuna khi chuan ti vak thei om lova Alex chuan pumar velan hena chuan Stevie nan chuan in nei an tum thu te asoya pumar vel chuan alomum khopang chu ma se tun hnaya thil thleng I khave thawanga mi zong in Stevie hi David anu puin to turan ngai de ovek towa tin kha menia local te po khan anin nei na chu ti that le thuai ani ambe se boka ma se nangni chung ko chin diana chung wang mai chuan buena aom lo tuwa kangai ni tin asoya tin Clifton chung ko hi thil ti thei tak an rin thawa Stevie hi an ron da zon zel hi karinga chu wangin nangin inei chuan I hum him thei tuwa kangai bokani atileya Alex chuan chu tiang thleng chuan alo langai tu ngai me lo Clifton chung kwa Stevie chu chung ko pa ngai mai atang lo se dian ni tuwa khana nga ya ma se alo ni hau lo pumar vel chuan han soi fia thuaka chuta Alex chuan zep nei a thalovina khata anin taka chuan Ambrose chung kwa zinga mi ka nei to lowa tin Ambrose chung kwa tanga an hno chua dan chu soita chu wangin Ambrose chung ko thil ti theina in be se ni chuan keima tang chuan chu chu om thei do lowang ma se Stevie chu ko thei to pin ka veng hi mang ti ho ka in tiam tin a soya boina tam tak om thei nia David te chuan Alex chu Ambrose chung ko zinga mi ani to lo tian khriat vei chuan an ron la ti boi ngam le mai thei ni chu tiang che chuan Clifton chung ko point Alex chu thil ti the ni ti an khriat lo chuan ol sam taka ron ne chu an tum mai the bok ma se Alex hian thei top chuwa Stevie chu ven hin a in tiam wangin le anin mangai na chu pumar vel chuan a hmuwa Stevie po tun ma zong a in Alex bula a chuan a hmela hlimna a omani ti mu boka chu wangin hlau thong ro tak chung si chuan ngai thom tak chuan a han om ta khri photani heti lai mek hian mi pakhat chuan Jessa hena chuan thalak pakhat thilo en tira kapu henu hi itunu thito emo anti kha ani tin alo en tiro meka Jessa chuan hei hi katunu chumo tin mak ti deuh chuna ena chu thalak chu tu te nge kan ti chuan David le Stevie anin nei dona an thalak kha ania Jessa chuan chu muin katunu chu hun rei tak chung kan zon nuwa drag chung ko hovin an lo kolmo rang takin Washington lama kan mi te ti ola Stevie chu ron khwai hole nga lang cheu atita ma se ko fa chuan kapu hei nei na hi an soidan chuan akal tluang lo hle ni ome buena chuaka mitam takan hliama in sual thiam ming thang tak tak te po he buena hian hliaman tuara an zinga chuan in sual thiam tak mai a oma chu chuan a sui sadeu vek ani ome chu pa tu tunge ni tak ero an sui thei lo ni atilia chuta Jessa chuan animo chu engting hi khriat thei arin tlak mo atia rofa chuan arin tlakang news lama chualo turin chan chin thar lo khom tu te chu an khap thei ni mai thei ma se amuna kal ve nge mi than khat chuan arok nan soi chuak tho chu wangin tuna khui chuan itunu hian pasal ala nei che lo nin ka khia atilia a that chu arang theiang bekan kan khoi hole ngal tu ani atita
Jessa chuan a fanu le atunu an tlan bo tang khan vo zui tu te khan thodik lo an lo khila Cynthia chuan naute chu khama azuan thlak puyangin an soya ma se kumnga kalta khan naute chu adam chuak ani ti a khade thosia chuda tang chuan a omna tu omang chu alo zong na sawe maya kumnga chung azon to hnuwa chuan Stevie omna chu a khave thei ta chawani ti chuan le Jessa chuan engponi se chu tianga mi zong sui satu chu tunge niang ti khriat te lawa thave atia rofa chuan an ngai to wanga chu tiang ang thil ti thei tu mi thil ti thei tak ni boxi chu Ambrose chung ko zinga mi te hi an ni mai lo mo atita Ambrose a tin Jessa chu angoi deuh data Ambrose chung ko nen hian anin mil chi alo hunenga mokal ta khan Ambrose chung ko chu an tla chedewa ngai an ole theinan Clifton chung ko chu tho puya nan soma ma se pu Jessa hi mani indu tok ve tak ani wangin tuma tho pui nei adu lova Ambrose chung ko somna chu alo na to a chuta tang chuan Lincoln kha thinremin Clifton chung ko nen hian anin ti thei ta wak lo ma se Ambrose chung ko chu an ron lian le ta em maya chumi ni wang chuan Clifton chung ko po chu an ngai ven le wak to lo mai zo ani engponi se akmen hi khruaila atula piang titurin pudrek ten na chuan kalphot mai teu katunu chu in ron khruai ho tu ani chung ko zinga mi chu chung ko an om tu ani ati ta bon maya kapu an sedanin Washington a insual thiam tak tak te po tu ti kan khriat lo chuan a hne deuh vek ni na langa chu wang chuan Ekman ni lovin Paul zokha khruaila a thain ka khria atita Paul mo tin a han phok dewa oni e itunu khruai le kan tumani si chuan kan thei top kan chuanga insual thiam po a thabe kan ken ngai lom eng thil chiang kan ton don a khria si lawa tina soya ti chuan pu Jessa chuan ram atita ni heti lai me khian pu kan jinal chuan message adong nol maya Ambrose chung kwa thu chuak ania Ambrose chung ko thu chuak hi mina zongin andong ngai lo an hnuai thok ho tu lian ve deuh hlek ho te chawen an dong thina original po hi Ambrose chung ko hnuai mi ani wangin he message hi adong ve mai choni chuta chuan nge zia kan ti chuan Alex Ambrose hi chung ko tanga no chu ani wangin tu man lo pui to lo tu alo pui inom chuan khremna lek ko aniang ti chuni chu muin afapa David chuang takena khila David chu hlim khop mai kapa tuna chuan Stevie kan la le thei do ne tin ro man na chu a han siam do na David ngai to chiang te Alex chu Ambrose chung ko zinga to lo ma se insual thiam takania chu ti maya olsam chuan kan lak sak thei to don lo nia atia David chuan ama ne thei tu mi kan roi mai do na lom atia chu tiang mi chu ko zong do na ni tina soilia ngoi te tin chik zo kana fapa chu ti puya David hi chuan Stevie adu wangin angai to na nubut mai sia ma se pa hi chuan roma man na thazo ka nei ni chu hei hi ni Alex hi ti boi lovin tran pui zo kila nakina chung kwa lak lo ani le huna kan tan ham thatna ani dona sin atita ma se David chuan chung kwa tanga no chu to chu Ambrose chung kwa hian an la lut le to ngai lo chu wangin Alex po hi an la lut le to lowang an la lut le to lo ni ve phei chuan kan mel ma lo thonin kan trampui ani ranga dona sin atita original chuan ani vio mai ma se ris kan lak mai ngai dona ni a chan chu heri si kan lak fu vai chuan kan chung ko tan hian a thadon lutuk hetiang hun ram chang hi kan bopel thiang lo ani atita Alex po chuan anin nei na tur chung chang chu aboi pui na sokhop mai anin nei na tur mun te puma valate villa pakhat moi taka chuan in nei na chukal pui mai ni se mi tan khretam lem lo se agok thayang me gati vel mai te chu adua chuan David nenan chung chang kha chin fel ngain ala khria zan kha chu Stevie nen chuan original te na chuan anwakala original hi David apa kha Alex le Stevie an han mu chu mak ati dewa original chuan Alex lo thu au enge ni ta tin han chona David po kha om vea a thil sui du kan nei ni
Stevie le David chung chang kha in chung ko minga lo chiat lo nan anin nei na kha thul ani lo thu soi lang lo lo ula ti chuan thathum thlali nu vela anin thren le thu ti da zo kila chu tiang chuan roma man na siam theu la tha kan ti khop mai tin Alex chuan soya original chuan a tha lom ni Stevie hian ka fa pa hi anei le lo ti thu da chuan mi zong in zo nan nga lo tuk dona kan chung ko min thlengin a chiat pha thei dona chu tianga ti chu a tha khop mai atita kal le mai an tum zet nangin Alex chuan anin nei tu tho chu soi chhuat lo thaina khia ani lo chuan David chuan a khia thut chuan a thlak takin khosome yang ti hlo wangin chuan Stevie nan hian naktuk zana in nei kan tuma chu wangin kan ro man na kha kalpuya ni lo chuan in chung ko tan a hming chiat thlak zual zel don ania ti in a soilea David chuan Alex le Stevie anin nei don ti khia chuan a thinlung chu chunangin na ati Stevie hi du ve em a thinlung ne atum lutuk na lama an halak dan kha a fu ta lo mai puwa original chuan avan lomom ve kan local ve theng chu ti ho atia min kha thiamula tu vak ma kan som lem lova tu man kha tam lo se kan du zo kani som bik tlem te chok ta na kal theyang atia ma se original chuan ke ni pa fa chok te tan chuan munom theyang chu lova thongok te chu ke ni chuan kan zep theila tu kalom ani lo chuan kan chung ko mual phona ani tel ti kan kha thiam ve tholom kan zep tlatang atia Alex chuan chutia an dil de ngong ta ka chuan ole in pani cho chuan in local theyang atita ti chuan an hole ta David chuan apa hena chuan an ni in nei na engwangin nge kan kal ve ri ngotang ka kal du lo ti na soya original chuan ka soi to kha Alexi chung kwa alet le huna min trom pui theina turin tuna hian alung kan ti o yangai lom chumi to chuan ma ka la me ka nei ti kheta che atia David chuan apa chuan hian ngam che silawa ma se agro chuan Alexi Ambrose chung kwa alet le ka ring to lo ni Ambrose chung kwa tanga chuak tu man le to ngai lo sin mole atemol mol mai ro fa chu Paul va som to chuan a driver nan chuan an va chuaka Paul hian omna hun deuh bik anei ve a hun zong chu in sual zirnan a hmang zo deuh vek ani mai Paul hian zu mon to tak tak te a in du thina wangin ro fa chuan zu man to tak mai chu a ken sak boka an kem na mun an va thlen chuan veng tu te chuan engein du an lo tia Clifton chung kwa tang local kan ni thu le Paul chu mu an du thu an soya chuta ti khan lo omula tu na chuan in so bing meka in lo nga deuh hleka ngai mai theini tin lo nga na tur mun lam chuan ko muwa ro fa chuan Paul chu mai chan nge ya biak ngei adu wangin lo la nga mai chu akem tita an hman tur mun lam an pan mek lai chuan mi pani Flint le Josie hian ron lut ve a veng tu than kha chu voi le khata an bei ta thut mai an khoi tu ta phok mai a chu ve le Paul veng tu bi khan engein du nang ni kha tin tongka va soi fel mai atoma kan du chu so ni tin Paul lam chun kok ta wa mai Paul la chu engma khoi lawang mai hian alain so bing lup khop mai a chu ta le minute ni vel nu chuan Paul chu kan chuak ve ta heu nang ni pani mo kanin mulona ba hi to ve a han tia Flint le Josie te hi te tonga in kom to nia ti chuan in ngai zong chhovin anin nei ta fa neya ma sen fa chuan lunglama ha satna anei wangin doctor te chuan kum som thleng bak adam lawang ti nan soya ti chuan tung kha chu Flint le Josie te chuan an fa pa laka inti au puinan le an fa pa ti hlimnan ani mayang chu Paul hi an chota ma se Paul hi lo chak em mai sia an fa pa mu lai ngai mai chuan an he lo mai pani lovin Paul hian alo soi sata khet maya chu an fa pa chuan a muin lunglam thalo nei sa ani bok nen lungphu cholin a thi pha ta ni Flint le Josie te hi an ral ko na em maya phu balak nei tumin anin zir le ngata tuna chuan anin pe ta niang phu ba la turin an lo let le ta ni
mà sẽ Paul hi chuan an hlau lo khop mai voi khat in ti sual to voi ni nan in ti sual le don ani hi atia mà sẽ Flynn chuan kum nga chung nang ma he tur hian kan in zir to chu wangin tun tu ma hi chuan a chak zok chu ke ma ni kan ni don antia Paul chuan o ani mo kum nga chung in zir lai khan ko mai bik le nem kum nga chung min ne tura in zir ni chuan ke po kum nga chung min ne lo turin ke in zir ve tho ti in khedon nia tin pusi chu han la tan ta chu ta le Flynn te no pa chuan an ron be tan ta Paul chu alo in venga awala mi panhin an be wangin khoile ta la tum chi alawa an tha chu han ti zoi ma sak phot atum ani mai thei ti chuan le in ziom ve de ve ma se kala be le ve mi lo seu nia o tu na le tin Paul chuan a han be le ve tron ta Paul nge an chirang de un lek zo aniang Flynn te no pa chu an hanin veng don traina an veng man meu lo kut le ke chu han phe de pop pop mai hian an hria a to pa chuan an puma ve chuan Paul chuan na takin a pet sakta chuata chuan an bok le ta thlop mai Paul chuan a khoi chun zum du to lem lova tikhanin du to kila thain ka hria amma angin chau thak thlenga in sui sakha atul ka tibel love tin lelam chu a hoi santa chu vele rofa khan akutalo benga Paul nge i go pui hle mai tin a kan pan na ya Mr. Rofa enge ni i ron ti don ti na soya Rofa chona driver hena chuan anzuman to tak lekha lo lawat tu ken atia hei le itan tin parcel pakhat chu a ron choi pheya Paul chuan a chunga enge om tin a han ena anui ta war mai nang chuan ka du zong khie ti chuan eng ti turin moin local atelia Rofa chuan thil poi mo tak mai nia min trampuina kan ma mo ni tin a soya ho in chung lama lu tila isui fel do nang miang tin in chung lama chuan anin zui lu ta ni Paul chuan enge ni ta avapoi mom ve atia Rofa chuan in sual thiam jet kalo khia chuan kha tuna po kan mung hal mai boka Clifton chung kwa hian Washingtona pomar valate chung kwa tanen thil chin fel tu an neya chuta chuan min kalpuila kan du ni atia Paul chuan pumar vala minga han khria chuan pumar vala te chu mithil ti thei po an niam ni Clifton chung ko tan chu tiang phil boi thak atling am ni a han tia ani vio mai ma se kan khria dan chuan pumar vala fanu veng him tu in sual thiam tak maya oma chumi ne thei tu chu tu ma anom lo an ti nangin in ne thei kan be se ni atelea tu ma ne thei do tin Paul chu anuya engting nge chu tiang ral khada tonga me thu soi mai te in oi nga rai ngon zel a han tia ami lo ne do ten an soi tlatani chung te chu tin an soi dan dana Cliff ming a soi dan ta ka chuan Paul nui mel po chu alo top ta Cliff an ne lo mo atia Rofa chuan o ni Cliff chu I thian thata ka nei ti po kan khia Cliff an ne lo chu I ne thayang te ro nang nge chakang Cliff a han tia ka khalo le kan lein be lova ma sen china I mu tak nu pa te kha Cliff chuan da ka chan ve chung a beya an he thei khwa ma se ke chuan min som po tling lova kan he thei thung chu da tang chuan e khathia meng chu an tia Rofa chuan a that na sa chu nang chuan ne thei ngai don chu nak tu khian chua kan duwa min kan zui ve thei chuan kan lom ngatang atia Paul chuan chu tiang taka insual thiam chu ma chon acha ka rio maya ole kalozi ve don cheu nia tin anin thla fel ta ni atuk dar soma chuan Washington lampan tur chuan airport lam an panta heti lai hian Alex tepoka anin bua se na sto khop mai mitlem te chau friat puina in nei tur an nia pon lam atang chuan engma athlenga ni ti po khriat lem lova ma se in chung lam ero an se moya red carpet nen balloon nen an be moi vio mai nakin deuh chuan original te pa fa chun ron thleng ve ta original te pa fa hi an local ve don tin Alex chuan midang te bula alo soilok sa vek to wangin tu vok ma chuan maktin an en hu lem lova ti chuan le in nei chu hun don ta Alex po in sei moi khop mai Stevie po chu tiangin
Lindsay chuan anawin adu tak mai pasalatan anei mai tur chu ala hlim tak tak thei rawa ma se lompui ang takalan zel chu angaya mon gal mai chia pali de po kha Alexa chuan lompui khop mai Alex chuan engtike mo chuan nang ni po hian pasal in la nei ve don atia pasal nei kan tum hlei nem kan master and call hi kan na bekalom an hantia Alex chuan andam chung min zi kan don mo tin tlem chuan a khathiam lo deuh thin original po chuan Marvel hena chuan mak pa thatak inei dona kalompui khop mai che tin alo chi bai ve meka le tran hun ani trap towa tuna tonga kai ro te a in ne na chu tan aniang chuti lai chuan pon lama rofa le pol te kha an lo thleng ve chia midang panin an zui boka chutia mi pali ket lama local tram an mu chuan security sonia chuan thil diklo oma boina thleng don nia khiat na hi anei ta tat maya avapan nai ta wata pute u enge nin du antia pumawl mulok kan duwa atia pumawl chuan ti tok poi mo du tuk tak mai neya zanina tan chuan tu ma amu thei ro naktu lama local le mai ta cheu antia rofa chuan ani na taka chuan tuna hian kan lu nga langai tin lutlang an tuma mase sonia chuan alo danga security dang som vel chu ako bela chuta le rofa chuan thate te in alu thei lai khan min lu ti mai tur ania tuna chuan boi thak zong in kan che tangai ta tin an mi foi pani te chu an signal zewa security honen chuan an insual ta rofa le pole an nau te insual tun ena nakin deuh chuan security ho chuan let ta phung mai a than te phei chu ni kho khalo vinan tluwa tuna chuan sonia chi kha himdamin aum ta rofa chuan tuna chuan kan lu thei tong em a han te lea sonia tan chuan lu tiang mai lo chu ti thei dang om ta lo hol lama ve thung chuan in ne na chong kalpui me ka pastor chuan voin hian kan unau te ne na khiat pui tu kan lo kala tin thu to ya soya ti chuan le Alex le Stevie te anin nei rem te lo kon omem kanom chuan tu nai han suyang ule a han tia Lindsay le David chuan anin nei akem lo na han soi te po an cha ka ma se soi tu an khiat lo mai ba ka khoya poni se an soi ngam don lo Alex TV hi idam chunga inupui na turin tin thu zo tu te chu an zo tranta chumi zo Stevie chu azot ve le ya ole tuna chuan zungbun inin bun ti ranga nupa dik tak in to do na ni tin sira chon zungbun chu lo la a an hanin bun ti don che chu kong khak chu a ta thuai mai sonia kha aron lum lut lol maya rofa le pole midang pani te chu an ron lut tangala sonia chuan kapu kadang ne ngang lo ti na kan awa chuta original chuan rofa ahan muchia mai chu lefton chung ko jingami ani ti khrein Mr. Rofa nang ni mo engen ni ta tin inti khathado chuan vachi baya tuma ma se Rofa hian a maya lo benga helai huna hian in thian thotna siam tu local kan ni lo atia chuta Stevie chu an muwa Stevie han muchia chu anuang chia ni hei chu Cynthia tin amithla chuan Cynthia mela lo lang boka anau fanu chu ama ading taran mai hei hi ni kan hon let to chu tin Stevie lam chu apan nai ta ma se Marvel khan Stevie le Lindsay chu apot son bata anung lama a om tira tlan ro tin zoi te na khila apa to se chu enge zia an khathiam lo khop mai rofa chuan a try nang hian kan mi du tak chui lo kol thakhiya wani hi tin an mi khoi pani te kha akova hepa hi that phot ro le atita ti chuan Marvel chu an ve tran ta chuti lai tak chuan Alex Khan an autte pali kha amit mei wata pu Marvel an beitum tu te chu an badin hual ve ta an ni pali an nia mi sualam chu pani an nia tu tak chu chak zo kang mo ti chuan le an hanin sual tran ta Sonia Khan kon pui ve vat boka Paul chuan uluk takin lo ena Alex po chuan an autte chu ai en rana pui an ngai hun huna pui tu ka nei pe ang ni te chuan chung mei che te chuan mi pahnih chu an bei zela
tha chuan an hne ho lo ma se an in che tan hlei em awang le an tam zo mo khima wang chuan an hne thei don in rang atopa phe chuan an hne mai pon ni rovin an puan ba lai chuan chung mi te pani chuan phuar ta chung an puan ba te chuan wer sin te khriam zat mai hi a om te rawangin an tal na sat vai chuan an taksa chu chuna a theya chu wangin mi pani te chu an tal thangam talawa chu vele pol chuan Mechipali zinga pakhat chu on plot thluk top tumin a on pan naya ma se Alex Khan rang takin alo dang wata Alex chuan dang lo se atlo thlu chiang viawang Paul chuan chung Mechipali in sual chu hmuwa atan chuan engtham man ni lo tir kha thiama chu wangin han khoinat em atum pon ni chuang lawa zirlai han zir tir hlak adu mai ni ma se ama ron dang tu Alexa erong achirang ati khop mai hepa hi chu abe tham do ne tin a han vele ta Alex chu amaya a han nek dona ma se Alex chuan olsam angron takin alo bum dai mai ti tak zatin hepa hi abe yang ai dona ni chu Paul chuan a khathiam ta ma se a thian te lam chu hoin me chadang lo om hu chuan nam son phota a thian te an phuar na chu akut long chuan an pot chat pop phota chu vele heu hepa chu pachak tak ani don hi khang puan ka han frui sin te fei mai khriam box yo oma pong popo vaksi pon ni lo nia ma se Paul hian akut long na pot chum thei tlat akut chutlem chuna ron thi ve do triam poka ma se engatan ma angai lo chu ta le Paul chuan anaw de chu kumar vela chu boi pui turin le midang ho jong po chu an tlan chia ta thatnal turin thua pe a abak chu ke mang kalo ching felange atita boka Alex ram chu hoya tungei ming le a han tia Alex kanie Alex mo insual thiam tam tak chanchin alo khatwa ma se Alex ti ming pu chu avoi khat khriat na ni mani insor bengin kumrei tak in khung bowa mi thak te po an ron chuak ve zera Alex chu mi thak ni tora angaya chuta original chuan Alex ni rangot lo nia a ming chu Alexandros ni kha a ron tia original hian Ambrose chung kuanga soi chuan midang ho hi an hlau deuh be se ni rofa chuan Ambrose mo chu wang ani mo thira ti thei em tin mak ti deuh tak chuan han ena ma se Alex chuan ka ming chu Alex chu ni Ambrose chung kwa mi ka ni lo tin a sei le a Paul chuan a to po chu lo ni la ka gol ber chu pumba wala hi tha ani chumi ka tin a konga min dal tu piang chu ka that veng hal don bok tin posi chu han la so sawa Paul hian kung fu style dang athiama chunga thiam zong chu pakhata a fin khom beka chumi tong chuan tu ma ne lo ala nei lo mai pon ni rovin lema han be ve deuh hlek tur po ala tong lo tuna Alex chu enge an don le voi le khata Paul chuan pumar wala lam chu hoin awan hek phei da pop phota ma serin lo tak mai na Alex chuan a kut chu alo von sak mana chuta Alex lam chu hnek lea alo kun niam man le bok ti chuan chola thiang to lo Alex po chuan a kon pet let via a oma tak chuan a pet fuwa midang chu ni se an hnung tol deuh do ngeyang ma se Paul hi pachak tak ani wangin a ri deuh dota engatan wak ma ngai lo chuta be let ve zera ma se Alex chu lo in dang ve thei zel bok Paul chuan a kung fu style khang combine chu an hang kual chodon vela aduang na khoi fu lei thei dek lo mai a khoi fu ve chuna po na wak lo hian aba fu tok zera han tluk pui khop chu ani lo tlat minute som don anin be no chuan a be se lo tak mai in Alex chuan ngonga tak mai chuan ron pe te ta pop mai ma se Paul hian a chem te ken lai chu phorin Alex pum zon a tak mai chuan a vei phei ta fuwa maya a ko chu thler deuh hok mai Alex chuan anun na chan thei don ti khrein lai khomwang lo chuan Paul a beka chuan han pet non lea chuta apuma a pet chunzom lea chuta za chuan Paul chu atu vial tangoi mai Alex chuan han khoi zui chu duwa ma se zom taka che ta thazo kina khia Paul chu kai tho ta zo kani Paul chuan Alex chu en wangwanga ka ne lo che ni ka tlo me ka impo me atita ma se ho fa tan chuan chu top na ni mai lo Marvel chu athat thei ta lo ni point an tumber zok chu Stevie tal khoi ho kha ne ya Stevie lam chu hoya Stevie min ron zu yangai i ina i ho ngai
ipute ka ni hi atia chu vele Marvel chuan Stevie ngai thasu heng mi te hi tha tum tu che khan ni hi Europa chuan tha a teu lo mai Stevie hian ina nei lom chuta chun phoi ho turin kan local mai ni atia mase Marvel chuan Stevie nun na lakin du wangin anu sin thia po anun na achan pha ni rom ni tin chang le ta midang ho chuan an thu soi chun lo ngai tha thap maya ipa thu soi hi ngai thasu ipu chuan ngai to lu tuk chia kumsom ni lai thang bo to a lo hola inu omna thin building le ro ma te ikal chak lo em ni imu chak lo em ni a han tia chu veda Stevie chuan nang ni hian kanuin thata ni rom ni engwang nge ka on le le duwang mani chung kwa po tha khwe lawa chuan ka le du te lo atita lo fa chuan thil khwet lo tam takin ei lom ke hi ka soi tong khan inu unau pa ka nia ipute ya ka ni lom i thil khwet lo tam tak soi tu om lo ho phot la ipu pona mu chak ng che atia chutia som ngoi ta ka chuan Stevie chuan ho chu thai na kheta achan chu apa nun na chu ade ka thong tlat maya a ho du tlat lo chuan boina lian zo ka chuak thei ti a khia ni ole ka gon zuyang chu ma se ka pa hi zui to lo la engtin ma ti lo la chu chu min tiam phat ro atita ro fa chuan ipa tha hi kan tum hlei nem ma se nangma foi ho che phal lo takin chumi wang chu chuan kan be mai lom nang berin hoi du te chuan ipa chu kut kan thlak na chan turang ma hlei nem atia chuta Alex chuan ka hon zui vang che atita me chedang pali te po khan kan pu Alex kal na pi nga ni po kan kalangai an lo ti vea original kha lo tong chuak vein engpo ni se in nei na hun kan mang me ka zungbun in bun tiang chi angai to a he program hi zo lo lo phatangu tin Alex ati lung oinan chuan alo tong chuak vea ma se ro fa chuan chu chu karam ti che ro achan chu Stevie hi kan chung ko zinga mi nia Clifton chung kwa hian kalphung kan nei ve a he in nei na po hi chu tianga kalpui that le chu a that zo karing ani atita a khan pa takin Alex hi chu an holem lova an lama tonga an siam thei hlau phei chuan in suala thiam zia te an hu zo chia an la chaw tong kai thei don ni nan khazo ani chuta ro fa chuan ani chuan nak tuk lama ka on lam don chu em niang ti chuan zan ina thil thleng hi tu man soi chuak lo la kan du ni he tianga kan ron che ta wang hian thupa kan choi boka an han tia ti chuan an ni po chu an chuak ve ta an chuan hu chuan David le original te chuan lokala Alex hena chun lom thu an ron soya rufa khan original maya khana benga Alex hi chu om lo se original po hian atuang nge nge yang David chuan nangma wangin ka pa le ke kan hima kan lom lu tok tin lom thu soya ti chuan an ni po chu an ho ve le ta Marvel chuan Stevie hena chuan Stevie ngatinge an ni kha zui du chan inun na ta na poi thei sin tha chen tum to lo ti endinge kan khria thayang chu wangin zanina hian Alex nen mun hlataka tlan bo mai teu roma manna ka siam puyang cheu atia masa Stevie chuan adu lo kapa tlan bo po nila khoyang he kan kal chuanang tin kan tlan bo ni poin nangma hi an ron zong chuak chenga itan alom tho tho chu wangin ka mel ma ka wa mudon po ni rawa ka pu ka wa mudon ani maya engkim athale vek mayang tina tong thlamuan ta zoka Marvel chuan soi thei danga nei vak lo ni e ni ro se ti na soi ni ti chuan mani rom lama chuan uncle ta sap sap loma Alex le Stevie che chuan omta Alex chuan avoi ni nam pasal inei le te hle mai ti na nuya Stevie chuan kan in nei to tholom tin zung bun chu la anin bun ti ga Alex chuan tuna chuan kan upui ni ta kepo i pasal kan ni to ti na han fo pa Alex chuan apom ka nga Stevie chuan khoyang e min kal pui do na tia o kan in nei to te chuan khoyang e kan kal vak chuanang ro ma ne mai lo ma tia Stevie chuan nuya nia adi khop mai masnak tu khian kapu kan hdo na kan in nei tak tak na tu po eng tiang in nge wa man na siam don kan khelawa chumi hun chu nga photela athalo mo atia Alex chuan chutia Stevie na asoita ka chuan han hial chu a khwe vedawa ada thalea ani chuan nang iho man kal to la ke po mi khol rom lama ka wa mu to mai nge
kan om dun ngai lutuk chuan thil thulo zo ka thleng palange tin anin thla ta khia Stevie chuan chumi zan chuan Alexa bulamut mai te po chu du ve ram vom thoba ma se official taka in nei lan ni lo wangin chumi hun chu ha phot a tha ni khiat na nei tlat mi pa le mei chen zom na hi pathian ena siam dana chuan mi pat mei chet na hi ni pakhata chu a hun ma an lo man mai chuan in nei hlut na le nge na kha abo ta thuina in nei to nuwa rin om tat na le in thunzom na het tak kha ani tu hangin om thei thuin lo dam chunga rin om le het taka an thinlung ain thunzom theinan a hun na tak lo chuan Alexa chu amut pui du lo ni atu da ko lo ni chuan ro fa te kha an lo langa airport lama kal tu rin an ron lamta motor pakhata ro fa la Stevie le Alex te chun chuanga midang zong chu motor danga lai dar nei vela Clifton chung ko ho omna chu an thlenga ti chuan le avoi khatna Stevie chuan anu lo khosak thin na mun building chu amudon ta motor an chuanga anu omna thin building tak mai chu an han pan le dewa ti chuan gai lo te chungin an thleng ta Stevie chu anu omna thin building a ngei mai chuan aluta apu jesa chuan alo lom vata atonu chu akua chutia mangai le duat taka apuina alo don sonta ka chuan Stevie thinlunga thinrimna omte po chu aziom huai huaya heta lokal ko in ril te po atram tuang in ele in tur te po kasiam tir fel vector tin cho kalama chuan a huai phaya ti chuan jesa chuan katonu tuna chuan ni lo ho to boka I university kalna po sonila a thain ka khia transfer po lo boy pui vek mayang chuan I thrian pa Alexia na veng thrian chenga ibula om tlatanga ichunga engma a thlen to lo nan tin Alexa lam chu hoya katunu hi min ben sakla ti chuan kum khata mak tu duai khat le chan ve I lo atan ka pedon chenia atia Alex chuan te rang mai atia ani na taka chuan poisa lo chu soilo choi bel pongai don se Stevie chu aveng duang chuta poisa loin ala veng don zui le ngala Alexi insual thiam takani ti kha khrebokela Stevie chuan kapu kanu than hi khoya nge om tlo ka du ni atia I to donia ma se nang mai in kal lola chuan Alex nen hian in nei trap to ti te kalo khia in nei ngei po ka du ni ma se in nei ma chu mudun lo la ka du bok achan chu kan chung kwen kai hoina hian in nei ma lo mudun chu kan ram te lo ni tina soi le a apuin chu tianga asoi tlang ngal pop mai chu Stevie chu tle men azak ve dewa ma se Alex chuan ole kapu kan khia I thuang chuan kan om don alom engma thil poi thleng lawang tin thatak chuan achanga an ei tu an ei zon hu chuan anu than om na lama chuan an kalta than lung chunga le avela te chuan na thel te chu lo tla deuh ni ai maya Stevie chuan anu mel chu atakin mulo ma se than chunga han thu chu anu chuangai zual em maya a mel tu omang te chu thala ka tanga a mu pa ka hisap thiam lo alunga chia Alex chu abula ading veranga ati boy du lem lova chumi zo chuan Alex khan anaw te pali kha an omna tu hotel azon sak boka an driver chuan Stevie hena chuan naktu ko tangin class itana ngai dona chuan Clifton chung kwami ini hi I thup angai don bok Alex sai kianga reng dona chumi tu chuan college campus security na kan dil sakanga college campus security ni pa in aveng reng theidon cheni tin an soya chumi zo chuan hotel lama an huaya zanre po hotela chuan an eya an hun man a ha thlak de bok nen zanaro ni chuan Stevie chu Alex naw te chuan ataksa an me saka tui takin amu hilta chuta Alex room lama chuan an local velea amu hil to emni athia sela chuan o kan kon kalsan lai chuan amu tui to khop mai chuan po Alex nang po in sual chaw om sia itaksa te no thum lo mo kan lo malis veng che chu an tia soi to angin mudona hanin me hi chu Alex chuan ngaya ani ve to avain bual faya ain bual zo chuan chung nula te chuan ataksa na lai de kham lai te chu an me saka Alex chuan
nak tu ka tang chuan John Hopkins University a ka kal to dona nang ni po heng lai vela hian in le tur te zong veula a kha to ken ka kon tlo thrin don chonia atia selin chuan chu tiangin kan phang dei thei le nem kan na be chu nang ma ven him le itana na tho kha nia chu wangin university a chuan kan kal ve don ani anti tamai Alex chuan chu ti mai in du in university a lu ngot thei le nem atia poisa chuan thei lo tak hi le nem thunei tu mel khriat kan neya poisa kan nei bok si te chuan engkim hi ti thei veka lom anti maya an tum ro em wangin Alex chuan an hnial buai vel pe lova ole a try ti na ngoi san maya ti chuan a taksa an me zon hu chuan chung nula te chuan an chu sana Alex po chu tui takin amu hil vela ta atu kaloni chuan university thaka chuan an vakal ta get chung an lu ma chuan Alex chuan Steven hena chuan ipu thu soi ka khela in chung koni na dik tak hi i thu pangai kho o atia na tinge mo ka pu hian in thuk tu min ti le a han tia Alex chuan a chan thatak a omani mai chuan tin anin nei zungbun chu ko ka hei hi phel lola tinanuya Stevie chuan ka phel don hle nem ita ka ni to ti lan tirna lom atia anin kuwa chuan campus chung lama chuan an luta an principal office an valuta tungai ming le tin computer atang chuan Stevie chanchin chu an han zonga hei a ome rochman atanga lo in son tung khai ni mo chuan zairam po iti thei viaw ni mo tin a chanchin in ziana chu an en thuaka ani hi music lam department a tur ni mela in ho tu hi pu jordan ani dona tin an room omna tur te chu ko muwa ti chuan chulam chu an va panta ti chuan in security department hi khoilama nge a tin an zon ngala security department omna building chu an principal chuan a ko mu boka ole Stevie tuna chuan itlas thara ikal to dona ke po ka thona tur mun ka va pan venge o tin security lam department building omna lam chu ava panta building chunga valu chuan mi pakhat lano pan ve mel tak hi alo oma ingei du alo tia security nakwa ko oman tia kalong ngai ven ve dona atia animo local ko kan boss ko ma ka hoyang se atia ro ma chon angkal phei zela an security department chu alo changtlung khop mai CCTV nen university campus zong le zirlai te classa an chetlai zong te chu mu thein CCTV a chuan alang vek maya ma se duty ho chu tlang puin kum som li gal kai te vek ton ni wangin a then chun mu thua a then in phone an ena an duty dan chu a hadam angrem phian zo ko me he university a hian boina lian tham a thleng ngai lo po anima na anin thada dana chuan ti chuan le hei kan boss rom chu o tin Alex chuan kongka chu avakika lolu to avalo chuan pa upalam deu to tho hi alo oma to nei ania Alexa mu chuan zirlai thar ni tu angaya enge ni boinai to kem ni hantia Alex chuan kapu chu rom chu ni lo security na ro kha ka kondir verona hantia chuta to ni nui mel chu bota security min en ta che kum upalam hliuk kan ni to hi nang ni ang kum lano pangtan chuan nadang thatak tak ala tamang chu chulowa class lakal wal lek irani hi security ni tur chuan tlema upalam deu mi huaisen le experience nga deu to angai atia ma se kapu nadil na form kha kalo ena chutiang ang qualification chu engma in ziak silawa tin Alex chuan a soya local te tin office pon lama chuan a chho puya na thok dang ho hena chuan en teule hei kan tlang wal hian security na adu ve tlat mai ke ni hi chu kan thok ho gai to boka in thian thavek kan nia chung kuang hial kan ni jok ome a kon thok ve dona ni chuan kan chung ku member zinga notel ve kan phal tina ni dona chu kan ram tiam ramin ti lo chuan kan la lawang atita chuta an zinga pakhat chuan boya nang ni ang kuma chuan baga te thona wa zong zo kula a na po nuam zo kang ini na hi chu na nuam ani hleinem alo tia bidang ho po chuan ilan ho pangsi
lệ kha te vazing le zo ko ti te pon oma chuta toni chuan ole kan thian te thutluk na tang chuan alan danin I thok ve theido avani mel mai ve atia engpuni se iron dila kan lom lu tuk thove ma se nadang lo bazong zok mai o ti nan chua tir don ta chuti lai tak chuan mi pakhat lo lu ta chu Alex lo chon ma sabek tu khani miss totoni het langwal hi lo thok ve se thalo mo kanin dai lo sia atia dom nang ma mo kan chung kwa chu kan tangwal thin atinge chu tiang ngai dan khan chi lo nei pi atia dom hian Alexa mu hian a khong aya thok ve se du deuh te pon mai thei ma se toni chuan ka soi to kha kan thu wal pui thei do che chuan nang po I thok rang thei don lo nia atia ma se dom chuan midang lak tu kan ompo ani chuang si rawa chu wangin ani lo dil chunania lo thok ve se ka ti mai nia atilia midang lak tu kan om lo chu soi lo a thok ho po hi kan tam to ma ni chu wangin ani hi kan roi lo wanga chuan nang po nak tu ka thang chuan I lo kalangai to lo wang ati tamaya Mr. Tony naw chom lai nei kania khongai in atia chu ni chin khan ngai to ma sak tu chelom ti rom lama chuan alu san ta dai mai security department atan hiam poisa sang son omsa na thokan tam chuan poisa banga kha atlem ti na nia na thokan tlem chuan poisa bang kha atam don ti na ni thung chu khiain Mr. Tony hian atlem theyang bang thok se aduni pona chuan Alex le dom chuan in zui chuak ta nge Alex chuan poi ka thile mai ke ma wangin in nai chan khang ta lom le atia dom chuan poi lo mai an ni ho hian min lo sa ve boka min du sak bak lova ka kan sa do thawani atia ani la tun main eng hangai tho thrin atia driver te kania mola te ka thok thrina ma se kanau bula ko om tam theina turin ti in he na hi kadira alo ha dama kanau bula hun tam jok te kamang theidon boka chu wang ka thok ta ni nang engai tho ve thrin ti na Alex chu han zota Alex chu na chang lem lo ti han lo omla bathroom ka vakal lo kange o ti na kal san ta zoka chuti lai chuan Mr. Tony Khan a phone chu phoga a mei che biak thrin ho chu atla ka thadul maya atam jok chu jong lai ro pangal la nia jong lai thrin khat te chu hotel a te chol puya tin restaurant chon kam tak taka te po chol puin chu tiang chuan alo chai kwal vel thina a poise nei I ta lo len chu pui du tok te po anom ve tho nuam lo chen kwal thin hi lo ni zanin chu tu bang hi ga som leng o tia a me kwal neu lai chuan a phone chu alo re thut mai a phuzoka hello Mr. Tony rofa ka nia a han ti che chu Tony chu zam ta enge ni Mr. Rofa enge ni du tak atia nakin deuh laka tlangwal pakhat na dil tu kana local dona chu lo haya gam che tin kalo phone che ti hi tu man hena soibok suang che ani lo choni ta na poyang ati tamai Rofa hi thil te thei tak mai nia ako ka thil chui ching ani bok chu wangin enga mo tak chu chui nei nianga tin rang lutuk tak mai chuan ako ma tang chuan a tho chuaka atlan chuak ngal midang hena chuan khoyang en om tak avatia tu te mo an lo tia kha ni chinat langwal Alexa inti kha khoyang e an tia a chuak deuh chiani kha alakal halo wang tin Tony chu atlan chuak zing hal boka chutia ampu ba man mo taka tlan chuak an mu ta ka chuan an zui ve hal boka Alex le dom kha pona chuan an lo thuduna an lo ti dun mol boka Alex ni chin khan kan lo ti dik lo ni in hadil kha I muwe o khongain naktu ka tangin I ron zom hal thei ti chuan paper zia fel ngai te kan zia ngal don nia tin Tony chuan va soya Alex chuan makti takin ke chu ka fit loin tia mo ka tia atia fit te renge thiam na lama le pian le landam pon ni ber chuang lo security na ta chu I thok thei tu kang han tho thei lo na tu om lo tin han soya midang ho chuan makan ti ngatinge tin an hoi hau maya Tony chuan midang hna chuan nangni pokha Alex hna hin ngai dam dil te cheu kan lo don san dan kha dik lo kha tiang tu kha ni lo atia mak ti tak chuan kha thiam lo tak chung chuan Alex kan ti palani kan trong kam te khai ta na ngai om thei ti kan lo kha lo ni ngai dam don nia tin ngai dam chu an han dil chop chil ve mai boka nang ni yang no pang hi kan mo ni tha thak le chak tha kan mo tak ini ti tok te pon om
Alex chuan na dang zon mai kalo tum deuh towa atia toni chuan nilove I ron tho don phot chuan I hlo po alle tin kan peng che ati tamai chuta meu chuan Alex chuan chu tiang kher pong hai chuang lo chu tia ka tho ve ram don te chuan enge ka ti tu te min khil ula chu ka ti ve zel mai zo kanga hlo po pa ngai ka la thei dom ati ve ta chuta toni chu tho veng huaya ani chuan le boina kan nei to lo ve ho ilu tuangu atia ma se Alex chuan mi so toni dom hi engting nge ni velon atia dom khachu kan ban towa ani khachu kan roi le thei to lowang atia ma se ani hian nau chom lai nei sia chu wangna na hi pelet le nge ula chu ka vadu em atia ani lo chuanin ka tho ai hi thok jok mai ro se ke ta chu nadang kala zong ul sam thei jok lom dom tan hi chuan nadang han zon mai a boi thlak tlat mai he kan loin koma ti na sei chun zom boka chuta to ni chuan hawa boi thlak ani chuan ani po chu kan ban lo le mai ani ro se ron lu tu na I contractor te mu mal zo kan ziak fel donia atita ti chuan in chung lama chuan an lut le ta dial maya chuta to ni chuan paper zia fel ngai te chu han ziak fel zunga dom hian campus te fan ko pui chenga kan ha tho tlang pui te po ama hian a khil fe don che ni tin anin tha midang ho chuan Alex chu tu nge ni chia khria dan chak khop mai an ho tu pa hi mani thu du ve tak mai nia tu man angai dan hi an so son sak zen lo nia chu ti te thu da angai dan a thak dang lam vek thei chu mak an tia tu tak chu ni mo tin Alex chu an lau let ding hial zok ani chu ta dom chuan campus chu a fan ko pui ta ma se dom po chuan Alex chu mak te tak hian ala thlek deuh chen maya Alex chuan min du deuh em ni pui fanau te nei do bem ni han tia dom chuan teuh lo mai mak ka ti zoka khatiang te thuta toni lo om kha tunge moi ni che le a han tia Alex chuan mi pa ngai ve mai mo le min nang ngot dan kha a fer lo emaya chu wangin ai ngai to non lenga min hol ngot kha adik lo nei tia kha chuak te poniang chu a han tia o ani chu nia mi hosa an sum manga midang thunun tum hi anom thina chu tiang chu ini ve ta kin ka ti mo le inni lo hlo chu lom ome an tia chuan min trompuya ka lom lutuk kanau thata king ken kol thei pha do na tina soi le Alex chuan anau chu soi chen maya makati dewa tunge mo nia engang mi nge mo ni le khia ta chak pha nge chu ti lai tak chuan jong lai thlen khat an lo kala an zinga chuan Stevie po atel veya Alex chuan uluk takin alo thia abul nai lo thlen chuan alo bia na mu thu le engkim a fel thu a khil zuaya ti chuan angkal liam le ta chuta dom khan Alex hena nong chu kha thian ni siam hal der ni mo ma se kha me chedang biak chu agam lo mel kop mai tin Alex zungbun chu ko ka Alex chuan ni chu tiang hoi zong in ka bel he nem chuan helai mun hi company hian vilila athang atia dom chuan Alex chu ron thok thak chawnia zonglai no pang mu le biak theina huna tho chu adu chat mai boka makati deuh hleka hepa hian engama takti atum em ni o tina ngai tu nia adik Alex chu helai huna atho chan beng chu Stevie khania Stevie hu rang theinan te kha to ka biak theinan te tin amu thei lo lai pon CCTV tangin alo thli rang thei na chumi chu a khia da wangin helai huna tho helai hun vil hi adu ni ole chun zom zel chu episode dot le kan tianga